si be ule tuna kanen tur hi tun ma deuh han ti ve khang langila tlema kan la tle ro zual deuh lai phei chuan silchar lampang atang hian helai kho thlang tuipui hi mahal ani thina wangin hetiang len lian zar te hi chalu an ni thin ani a thla thatel ten lo om thina ti hian tuipui kho thlang tuipui hi alo lian tham to a awang lam te po ti hian a sir ton tona patling a sombor vel ve ve ang te hianin an han pot chhuaka len lian lutuk wang thui lutuk hian tuipui kha zau taka an va dol hian i ber maya ti hian a tilang tua hian chung kan hmu thin te chu mau tlon sei tak tak meter khat vel bor a sei awmang hian an dah lang lung lung thina hei tun hnu dewa kan an hmu thei chu plastic engemaw puar te hi an hmang tawk hi tuna kan hmu pawk hi ani a sen ti khian a tlang pui khi hrui zen lian tak ang kha ni a hei len te hi a sin em em maya kai kuang le sanga te sep thleng hian a man thina chu chu engemaw deuh lai atang khan central waime conference a helai tlabung lama tang hian pulu tin mizoram sarkar hnuaiah hetiang lui mahal kha ti top ni sela ti kha ni a ni na taka chuan tui hrik thleng hian a in rut kan ti thei awm e chu tiang chu ni a tin chu hun lai chuan heti hian social media le phone atanga ol sam taka thlan lak theina te le youtube lamte la mel siat ani lo boka sangalian pui pui hi mu thein tam thina mema voi khatan han zara hian quintal te hi chu an root kai nge nge ti thei ani a atam na mun bik te po hian thla thei em em thina ni hei hi kan hmuang hian tun hnai maya helai koi zau kan ti dibli bak tlabung chak loka chak ma then khat len ani a hetiang len lian zar hi ngai takin an om to ngai lova kulai tlabung thlang loka ko chuan bangla zaili anti maya zaili ho chu sangaman tu te ti na ni ome bangla zaili ho khatiang sanga len lian zar ho te hi chu i anom thina hmu thei hian an lom fowa an an sangaman lai te po hi hmu fu tum te po om thina ni an nia point an ti tha khop mai heng lai kan local pui lawang dawin an tin an ngathun te po ala no tuai deuh te ni chuan ti khan an pai chuak le maya tuipui hi ma ni sanga dil em takin an en thin ani chuti rual ro chuan ate na zong hi pai tur ti na phei chu ni lova sanga lian tur ni lem lo ate chi hi tam tak a om ve thawani hei tun tumpoi helai hi kan han kan sdo kalta puzon nun moya hovin kan han kal a hemi tum hian khi kan hmu tam ber khi hemi tum hianin dari kan ti mai dari mas mizo tun ngan tram ten tia pe zut chi dewani wang hian ngan tram an tian phua thiam phian maya chuan he bak kan ti bachama sitlema zong om buka he hian da sang deuh buka tlema lian deuh ho hi chu ngangiai kan ti te ani tlang pui ani tikhian sangalian om lo khop maya hemi tum hian tin alian om deuh na hmun kan an ti a hnok le i lo lungkhok rok kara hian zar hi a har ve thawani achan chu atani na boi thlak em em tlang hnuai lama zuk hrut khan thingtang le lo lung ke ko siam lai taka te zogin ba tang tlat ta sela lai han po lui ngot thei kha ani lova chu tiang te chu adin mun ani hetiang ang len liana an zar tak hi mu tur om to lo khop maya hemi tum po hian kan van nei siamin kan sdo ngen na ang hian eng lai hian kan an request a man choin a hau taka len bazar tir po hi tak taka chuan mihring kan ngai tamani mihring hi sompanga tanga somni borvel hei an len hi an ani lati hian zar zo han su to kha ni a hmun danga voi khat han zar le tura ngen an wang khan an kalson le don ni a long lian ve pa ngai tak bot lian ve pa ngai taka hian vum nuk khop hian khi len khi a in chhopani om zanei dewa da ngai ania khi tikhian zar le don pon om zanei in tikhian bot atlan kuala chumi pa chuan an the thla ngau ngau mai thin kha ni
tun ma kan la nau pan te uzok lai kan hmu thin te kha chuan bot pon hmang lo ti khan long lian kha zaili ho khan chak thu hian an kara a kar tu po kha pani pathum te anom thina ti khan len a the thla pol khan an the thla pup pup ma chan chu muang chang lu tuka han zar chi khan ni che lo boka ti khan tuipui wang zau tak mai a kha an hual pup mai ti khan an zar kwal thina ni tun tuma hian zar kwal lai hi hetianga han chhuah tur ani tih kha ril ruak a lo suang tawh bik lo ka lo la chiah lo a apoi khawp mai a mai ro chu hemi tuma ka video nei ta ti hian ka han rem khawm nok nok ta ni a la hmungai lo tan te chuan hmuhnom te pawh tling ve thawang chu ti hian a sir ton ton ding le vei tona i zau deuh deng dong tak meter som ni som thum vel kar dana an han pawh chhuah kha hei en tin an tho silen dol anga lo in chhut tai la mor ton ve ve kan pawh kha sanga dol te chu kan hre fo in ka ringa lui te lama dol thang trin te pon khatiang ang kha anin sorzim hlek hlek a ti khan anin hnai hlek hlek ta a ani na taka chuan lui kam te alo dum thina a thlak thei em em mai ni abik takin thlasik bor chho hun lai te hi tui fim hun sangaman thei hun lai lo ni wangin hetianga a len han zar hi ani na taka chuan an bera a vot hian ti thiam em em thina ni lui kam mau bung lei lo the rop om te hi a lo tu al hlua han ai ta bung deuh sok sok te pawh kha anom thina ni tun tume ro chu chu tiang hun chu ani lutuk lova tin hetianga hma angin regular takan zar turin tuipui a sanga te pawh tam to bik lova cho chon din mun ani ki ti khianin an zar zo hi len hi ti hian han sut le ti khan om zanei ten an han pot chuaka sut na tum tel na len han pho le han ti dar te pawh hian tuipui kam mun zol tha emo lung pher emo tiau pho tha deuh hlek kha angai thin ani